Varte khopui tahan chevela sipaite chu anchena ta khop mai Vawiin khan tahan le miauhla inkalpona kong chuan danga lirtheile mihring veivak te chu an ka lo vek po in an lo roka tuang phila a kumsom ni pangami chunglian chewa chu sipai kut tuarin athia chin nam mizo tong po thiam ani nge ngeya Zohnahthlak ngei po in sipaite nun ron na an tuarta a arap thla khop mai tahana hian midang pakhat chu baika khalai kaphlum ani bok nia thudonani sagai state a hian sipaite chu nimina tlangkhan anchena hlea silai metpuakin mipuite chu bitum po neilem lovin an ral saya kholaya barricade an siam te chu an halbok thiba ka hian liam tuar engemoza tanoma khoya nge heng liam tuar te hi en kolan ni tiaro chu puanzar ani lo thung sipaite hian norhuai hottu CDM thlop tu mipuite chu liampo tuar ma se damdoi in thlenga an zui thina wangin damdoi ina lu a himmeu lova aninen kolna mun hi puanzar thei anilo rengun le sipaite chet natna khodanga chuan nu naute anin thiar chuak meka India lammai ni lovin Myanmar ram thren oma raltlan chu anpung zel don nina langane Vawiin khan mandalele rengun borvela man anom le nuala hengmi te hi andin muntur hriatani lo bok CDM kalpui tu te chuan mana om lo tura film khur turin mipuite ancha martial law an puan tona phei chuan man hi a hlau om zuala wangin norhuai hotna mani sahimna ngai tua tel turin ancha ne sipaite hian nithum chung internet anti top to Wi-Fi man thei ala om zeu zeu hei po hi engtianga rei nge anti nundon ti hriat ani lova hei wang hian miang zatin nge nunna chan ti chu hriat chian a har pha nimin march ni som paruka khan mi somli velan thi nia hriatania azat takero chu hei ai hian asang hle in arinom thung sipai chet natna ber chu na thok thalai om khom na le China thil siam chuana mun renguna liangtharier ti borvela ania he khuwa hi indona muna achuak tila adik ber to ome sipaite hian internet ti top hi nataka chet na rem changa an manga mi puiten thil lomdan an puan chualo na tura an thil ti ani baka thil thleng anin hril ton theilo na tura ti niin khovel thriat pui lovin rong takin anche zuita nia tarlanani sipaite hi mun ranga inzar pharin mihring veivak te chu phone anen diksaka social media sipailam du lona the dar aniem ti te enfiin chutiang ti anom chuan anman mak zel nia tarlan ani bok China thil siam chuana muna kang mei chuak kha sipaite halania a video po a om nia soyane sipaite hian mipuite laka nun ron chua norna metmit tur hian martial law puandan hi andap nina langa martial law an puan hi nun ron na lantirna ani mai pialama sipaite chu anmang angtranani tialang theibok he norhuai hotna hian hruai tuman tur anom tak tak theilova anru chun te chu politician ti borvelte anne norhuai hottu te kanmanani chuan thitura anchung thurel theianiang ti thupek hian nor ti top tura man turbik an thriat lo ziate hruai tu langsar man tur omlova mi puilung oilo andu lo sipai pai thlak tum tu te do hau tak zia alantira man hlavin mi puite chu ron chuak ngam lo se tiin hlauna tu antum nakha alakal ta zel he boina hi an hruai tu mi pahni khat manawanga fel theilawani ti hi sipaite chuan an chianga an thunun zo lo tur buaina an chok chuak ti po an threchiang viau to ome sipaite man tok hi march ni som paruk thlengin mi sang ni za somriat pakhat tanom towa hren khotlai mi sang khajariat somruk pahni le thi mi zani le pahni anom to niin Assistance Association for Political Prisoner te chuan an tarlanga
heng an mi man te hi eng tin nge an ti don ti chu hriat alani lo bok martial law hi ral thuam nei lo mi pui te laka an puanga sipaite hian democracy lama in her an soi chu dot mu hlu mani zia an pholang bok democracy kalphung poimo tak pakhat chu mi puin an ngai dan an soi chua lungoi lo na an lan tir te ania nor huai hotu te hian democracy laman on zia chu hemi mang hian an lan tira tharum tel lovin an kalpui boka chu democracy zia dik tak kane mase sipaite chuan hei hi an ngai theilowa tharum nena an beilet pialama thitura chungthu rel theina tur martial law te an chua nan taboka democracy lama in herlena turin ma kanla ang ti chu tuna anche dana tang hian rin ngam a har saviau ome anthu pek khau tak maite tharum nena anche dan te hian poisa kan nei lo dan le khovela sipai nun rong berte zinga mi an ni zia atarlan pialama heiba khi chet dan tur an nei chuang lo tilantir February ni khata sarkar an nam thlu ka tanga March thalai hol thlengin tharum nen anchena tul ti bak lova chuan sipaite chet na hi a in thlak meu lova mi puite minemo ne turin kongdanga malak dan tur an hrelo ninangai theya anei po an nei vak talo ome heti chung hian mi puite chu khap be thei ani chuang lo Vawiin thlengin khopui hrang-hranga kongzo an la om ta zelane sipaite hian tual chung in dona bul an ron trana mi puite chu mun hrang-hranga an kapa mi puite hi an la che tak tak lo ati thei economy a hrek na le kan hnung tol lowang tilan tir na chau an la kalpuya hei ringot po hi tor harvia wani mel sipaite chu an mang ang nina langa bike ruk ti te poisa nei deuh tur mi suam ti te chu an kalpui chhomek mi puite hi arol ralin an la chelowa hetia sipai an che jela chuan an hriam an la ron choi ve hun te po ala omai theya chuan mi hring a heya ral thuam angai bokane sipaite kap tur hian hel rang te chu anin pu acha mek boka a then chuan an kap tran der to ani kha sipaitan hel do hi thil thar ani lem lova kumkhwa a lo in nep to thrin an ne mase helte hi voi khata an la do vek ngai lo thung entir na tan arakan army te ne na anin ka lai chuan hel dang te chu in rem na siam puin in ka hai an puang thina chutiang chuan pakhatemo a aya tam hret te an do tlang pui hetianga anin ka lai hian ne na an chang tak tak lem chuang lova helte ram ri chu vatonin ram valathin ma se an nuai mi tak tak theilowane tuna buaina wang hian sipaite chuan an la do ngai lo an do theina rem chang awmta hel rang te hian CDM an thlop thu an soitoa trangruala sipai an la ka lo chan chu an duin an lo wangani kan ti to kha he harsat na hi sutkian thuai abe sayom tran nina langa kol ho hian tlang mi te chu tuna democracy le ram nuam zok an sualna hian an poimo tin hrachiang tuna tanga reivak lova chuan sipaite hian in dona an la ma chon ngai lo chu ma chon thei din hmuna an ding meka sarkar kan lo nam thlu tapal pal chu tin mi puite chunga za ngai na tel lova an chet na hi anin chhir pui ni a thleng thuai mai theiane helte hi in rol po ni ta se mi puite hi an poimo lo tina chu ani haulo economy lama sipai an rek na rang na thodu lo le sipai company thil siam chua nual suat na te hian omzia anei hle don niin analyst te chuan an soya sipai sum nar chu nasatakin akiam phadona an tuar hleang sipai poin hei hi an hrachiang hle ani mel norhuai hotna tel sarkar na thok mi som te chu tanina khung turin atia heng mi te hi police officer pani le cooperative department athok mi pariat te anne mi pui poin sum dona hanchol thuap mai tur chu an tuar dona hemi konga hian mi pui te chuan
kan nom na tura kan tuar don ani phot chuan tuar powang miang tiril ru an pumek ral rel dan na tanga ngai toin an malak theidan tur chu achiang tamai ome sipaite chu tlangram hel trangrual ten kil rang atangin an noranga mipuin tram chua an lo tum ve thung dona mun khata in sorbing theilo turin an lo potrang bokang in do pui pahni na a trangrual pole Soviet Unionin kil hniatranga Berlin an beinate Germany sipaiten Stalingrad an huala tram chua an tumna te chu sipaite hian arualin an tok theimek tinane tharum nena nataka an chet na hian an mang an na atilanga sipai thu neina kundu lo zong te tranrual hun lai tak niin alang tel bokane tun boina hian Myanmar ram chu kumkhua in athlak danglam to ngei don ninalanga sipain nena an changani chuan kumsom ni borvel chu an betle nge yang mase mi puite hian nena an changani ro chuan Myanmar ram chu achunga chengte du danangin akal thei to don thung mi puite le tlang ram helte an trangrual thei ani chuan anin rem tinania tlang mi ten kan dikna chanvo Myanmar ram kaldan tura kan ram indin atanga an lo duan to asanga in rel bol na le thuneina semdarna federation chu kan kalphung turani anti theidona helpol nei atul tolovin mason na lam tluang tak tak an zo ve thei hun rem chang aronin her chuakang hei hi politics som to sa tun din nilova atharathlak kan ti thrin khane chumi tur chuan tun hi apoimo lai takania anram din tu general ongsa na suang tu thrin chu afanu su chi huna ti hlotlinin a om thei don tinane